Otuna tax mi ti dangan lo enanga hemi hi tax mangat poisa hmu theina nia ni khata tax hi pakhat atanga pathum vel a rawn awm anga chuan chu chengsaw atanga chengsawm thumin kar hlaw theia chuan tuna ti dang a lo in anga start ah kan click anga chuan balance kan en tur chuan balance ah kan click anga chuan tax kan ti tur chuan tax ah kan click anga chuan tax a awm chuan bawt hian tax kha a rawn sen anga chuan motikhan tax hi a rawn thleng ta a tikhan bawtin tax hi a rawn sen ta a chuan tax kan ti dawn chuan link ah hian kan click anga chuan ke chu kan sign in tawhvangin te an awm ta a chuan heta kan hming lanna leh code kan hming lanna kha khami kha hian kan screenshot ta anga chuan hetah submit tax ah kan click anga chuan hetah kan submit ta anga tikhan kan submit ta anga chuan tax successfully submitted a rawn ti ta a tikhan tax kan submit ta a chuan tax successfully completed a rawn ti ta a chuan RSPN has been added to your balance a ti a tikhan RSPN chu chengsawm chu kan balance a in add ta a balance ah tikhan a in add ta a chuan mi kan refer tu chuan refer friend ah kan click anga chuan hemi referral link hi hemi link hi kan thawn anga chuan hetah an lo click a bawt an lo start an click a bawt an lo start a piang khan chenga kan hlaw zel anga chuan kan withdraw tu chuan withdraw kan click anga tah hian kan withdraw duh zat kha kan type anga chuan kan wallet englo GPay Paytm leh PhonePe a kan number in link kha khami kha kan type bawk anga chuan ani lo pawn UPI kha kan type anga chuan bank a withdraw duh tan withdraw by bank ah hian kan click anga tah hian kan bank account number kan type anga tah kan type nawn lenga IFSC kan type lenga chuan hming chuan kan withdraw duh zat nen chuan submit ah kan click anga chuan tah hian ka withdraw chin anga bank account lo atang khan ka withdraw chin ta tikhan submitted successfully ti ta a hemi hi a rin tlak a in lo ti ve ngei dawn nia